he kan khovela hian tu ma hril fia theilo khop thilmak tam tak alo thleng to a ala then be zel bukin arin om science thiam na manga an chui chaw theilo thil tam tak a oma chung zinga chuan Canada rama khopakhat inuit kho a thil thleng a khomi zong zong thok le khata arula an bo vek tak dan chan chin chu he video a hian kan clear ho le don ani ama sa in he ka channel hi ilola subscribe lo ani chuan khonga ya min subscribe sak ve sham turin ka nge na che inuit kho hi nunavut ramchunga om ania an kho hi anjikuni lake anti buloka om ni in ramcheng chiale nuam lem lo tak mai ania an kho hi vurin abo khatluk mai thina dir pathum lain a hol vel ani tu nuwa chuan inuit kho hi the village of death thi na khuwa ti hiela soi alawni ta ani he kho hi vuram zinmi havin an tlo po reng reng thin le cholnan po a an lo man fo ani a inuit khomi te hi an felin mi khol an lo don sondana po fak an lo thin hle nge nge ani mishing sang ni atanga sang ni zanga vel an cheng ni in he kho lo pal tlang thin tu te chuan an soi tuna ero chuan tu ma hril fia theilo thilmak tak mai chu he kho hian minu chia ta ani kumsa kha zakua somthum November ni som pani a chuan vuram sapelmi jolabel chuan anjikuni lake chevel chu fangkwalin inuit kho a hian zanria ka chol atumta a tun ma po in he kho hi alo to fo to a khomi te po in an mershiatin an nel viau to ani inuit kho a han lu chia mai chu ni dang anglo takin alo re thiap maya mishing thom chu soilo an ran vul thom tak niel po hriat tur a om lawa jo chuan mak ati in ahoi kola a han aw le vak thina ma se ama othang kho bak chu engma hriat tur a om lo a re hian a re tlok mai ani chutia ti ngai na vak a hriat tak si lawa chuan in chung lam chu enfia atumta a man mo dewin in lo hnai bera chuan atlan lut thoya chu ina chuan an chobel chum lai ani na anga an kalsan tak te an thuam no zong te chu a hmuwa makti em in a chuak le a in dang chu a han lut kwal zela a thil mu te chuan a makti na a bel cha tul mai in then khata chuan do kana chome loin chop sa te a then puan thui lai siaula in vo reng chunga an kalsan tak te chu a hmuwa tin inui thavina an chu san dona pianga an ken tel ngei thin an silai te chu an kong kabula chuan thatakin ala in tung fara sanga an man dona an long leng man thin te po chu angai in an in kota chuan ala om vek pok ani chutiang thil zong chuan jori ru chu ati boi ne hle mai an kalna tur om reng a the thiam lo ani ti chuan an kalna mun tur om hriat tumin an ken hiak te chu azong chiam maya ma se eng ken hiak ma amulo chutianga khomi pui zong mai ken hiak po mu tur om mi lawa an bo taringot mai chu hriat thiam harsa atia ahoi ringot mai ani nakina chuan police ko mai tha in a hreta a ti chuan Canadian Mountain Police te chu ko turin telephone om nai berna telegraph office chu apana ti chuan thil thlen dan zong chu police te chu a hril tavek ani jo chuan police a ko atanga dakar somni pali vel aliam nu chuan police te po chu anno thleng ve ta a inuit khwale a che vel chu uluk takin an zir chiang ngal thuaya khwa atanga fit jathum vela chuan vuram ui pasari ngot mai hi thi in an chara chung ui lo thiri ngot mai te chu doctor ten an zir chian nuwa pemle hliam po nei mi lovin an thiri ngot mai ti chu an mu chok le ta zela a thui tu te po chuan mak an ti in shirfi har an ti kher mai joan inuit committee an bauti awa mu chuani atanga ni som poruk alo liam le chuan Canada rama chanchin bulian tham ve tak mai chuan inuit kho a thil thleng mak tak mai chu an ti chuak ta a heta tang hian mitam tak boi pui alo ni chhota a hun lai chuan soihlo ber po ani hial reng ani a chui mi te chuan
an han chui zela inuit havina ruang an phum na mun an thlan mual an han en chia mai chu thlan zong zong chu alo ruak vek maya ruang lak son na hnu ma le ke hniak reng reng mu tur a om lo an thil chui lai chuan an thlong ati boi sau sau mai ani a chui lam na chu an chaw san chuang reng reng lova science lama mi thiam tam tak le nu chui lama mi hrat kho kheng tak tak chu roi an ni zela chulai ram chhewe zong zong chu uluk takin an hanzir chiang vela ma se an ngai ti tha thei tur khopa thil tangkai engma an mu chok thei chuang lo ani chuti lai mek chuan inuit ko then om ho te chuan chu kho chung zona chuan thil eng tak apol ronga langrui mai a hnuwa thim le thut an mu thu an lo soi ve boka thil thlen dan chui mi te zinga tamzok chuan an thil chui laia ma an son theilo awangin an ban san ta zel maya a chui tu apiang mai chu hlo chamin an kirle ta zel mai ani he kho a thil thlen dan mak tak mai awang hian rin dan le ngai dan po tam tak alo piang ve nga la mi then khat chuan ram hoi chi khat inuit khua havina an hlo em em tornatic an ti mai chuan aron la tamai ni in an ngaya awa mu chuak tu jopo khan ram hoi thil ti ninge in aring het ve bur maya an khua awa mu khan anei rong bol lai te an thil ti lak lo lai te an ka san dana an in rin lo lai taka thil thleng ani ti a hriat thaya ram huain alak bo ngai arin thu chu interview then khata chuan alo soi ve bok ani then khat ve thung chuan an bo ma loka inuit ko then om havin an kho chung zon van sanga thil eng an mu dan atang khan alien ho thil ti ni nge in an ringa alien ho chu UFO manga localin chu khua ami zong zong chu an labo ta vek ni in an lo ring ve bok then khat ve le chuan vampire thisen dot ho thil ti ani ngai an ring het ve bur maya ama ero chu herin dan hi chu pom tlak lo ber ta zinga mi ani mai ome vampire chet na hnu ma ke hniak emo thisen far tang yer po mu tur a om lo awangin he theory hi chuan mi ngai ven a hlo lem lo ni in alang ngai dan tang pakhat le chu inuit khomi te kha dimension danga ankal nia ngai an om le a he theory hi chu hrilfi har tak mai ani ome ani theidan tam tak a om rualin chutianga dimension dang daya kal tur chuan eng thil chi in nge ron thlena tin chutiang chu lo ni don ta se alu na kongka a om nge angai anga chu chu khoi laya tak nge a omang zona sang sang alo piang le theita ani kumtam tak chung chu inuit khomi te bodan chanchina hian in hnilna atam em maya mi sang sang ngai dan atanga tuman fin fiana an nei lo ti chuan anji kuni dil kama inuit khomi te bodan mak tak mai chu voin thleng hian khovelin a chui chukin ala hril fia thei chuang lo ani ole khati song kha anji kuni disappearance chungchang kan talan thei te chu alo ni le ta a he kho a thil thleng chungchang a hian ngai dan te ilo nei ve ani chuan comment lama khan ilo thu chi ve ngei don nia